clear tu te chi bai lai vek ule ole tun trunga chuan film mu nom lutuk mai the sand ti chu kan clear ho ve thung don ani clear kar moi taka hian nula le tlangwal tam tak mai chu zan hun mangin an partia nuaman tola nuaman ti in an lim ngai mai anin ti lim lai chuan an zinga pakhat chuan rules pakhat hi aron duang chuka tuman an zinga mi chuan phone manglo turin thu an tiamani ti chuan an phone zong chu an lakhoma kar hnung lawa chuan an thuk ruta chumi nu rei vak lawa chuan an zinga pakhat chuan engemaw thil maksak tak mai hi aron pom chuka alan dana chuan alien tui ni om tak hi ania mak an ti in an en lai mai ani chupa chuan chu thil mak tak mai chu clear karatra lawak lawa acharani thu hasoya chu thil mak tak mai chuan atuk lama chhiatna haron thlen don ti an hreder mai silo atuk zinga khua lo war chuan mei chepat kaili chu aron har lol maya abulamu mitspo chu aron har ve ngal bo kaili le mr chu lifeguard house a riak du nan nia chuti lain an trian te ro chu pon lama an riak thung pona kar ding lai chuan an trian te chu an lo lam mutui le maya chuta chuan kaili po chuan abial pa jona chu a thian nu ne na lo mudun hian awa muwa kaili chuan jona le chanda te chu chutianga an omdun the chu alo ring ngai lowa mak ateru khero mai mi papakhat vans le abial nu roni po chu kar hnunglama chuan aron harwe mek boka chuti lain tuipui kama an cherda chuan marsa po chu aron har chuak ve lol bok kaili chuan bicha chuan tuipui sawa pakhat chu chojong hi amua chu sawa chu rang tak main leya chuan engamoni hian a hiblu dai maya mak ati kher mai marsa chu amutala chuak ngai mai ti chuan chera tang chuan atho chuaka leya chuan chukatuma kaili chuan leichurap lo turin a han hril na a marsa chuan alo rap man to si leichuan a ke chu a hi betlat maya po chuatum te ma se a pot chuak thailo chu tianga marsai atal boi velan mu chuan an zawai mai chuan an boi em maya an pui thei bok si lo chu tianga mu wang chuan vans chuan marsa chu pui tum chuan leya chuan azuang thata a chu vele ani po chu leichuan alo hi bet ve tlat mai ani leya chuan tluthorin vai vut chuan a hi blut vele ta a amai leya taksa te po chu vai vut chuan hi blutin a thlera aron thi ta zoi mai ani reivaglawa chuan vans le marsa te chu vai vuta chuan an pila an bo tanghal dai mai chutianga an thian te vai vuta an pila an bo ta mai chu makan ti in angai na an hrelo kher maya zingkara an thian te pahni an hlo hal ringot mai ani chu police hriat tir chu an tuma a mai ro chu tu man phone an lo kol lo an phone chu kar hnunglama khan an da mia walom le an phone zong la khoma thu ruk rot tu chu mits kha ania mit chu an dem ron talui mai le chu baka chu bis chu tlo phal lo ania arukin chu bitsa chuan an lut ru bok ani chu bis chu tlo an phal lo chan po atuite chu abol hlo in mi puitan a him lowa chu wang chuan chu tilai mun chu an khar ri ani amai ro chu an thian ho chu an lut lui si jona chu kar chunga chuan oma kar chu han ti nun atuma amai ro chu kar bati chu halo thalowa athara thak na chang alo hrelowa chu wang chuan an kar la chu hanung thei der mai si lo kaili chuan vai vut om dan vel chu a han en chianga amai ro chu a khoi ngam bik der lo mai vai vut khoi pachi alo si chuan akut chu a han da chuak vel china chu thil mak tak mai an ma ni ti buai tu chu samzai ang mai hini in atel he mai le nga la mak an ti kher mai an thian pa pakhat gilbert po chu aron har hlol maya ama la chu burro ka chuan atang si apalian in thawe ma atho thei der mai si lo gilbert chuan tal chu tum chuan a barrel chu a han ti che vela a thian te chuan ti che lo tur le tal na sa lo tur chuan an lo out tur mai bok
Gilbert po chuan an thu se chu hret hiamin vaivuta chuan engemaw a awm ani tih chu a hre ve ta a ti chuan a chengam tabik lo an thian te pahnih boral dana han hriat taka chuan ani po chu a sok ve hle maya ama la chu a che son thei der mai si lowa chuti lai hmuna chuan do thei taka a nga angai don ta ani an din hmuna chuan ngai dan siam thiam haran ti ta hle maya an vai mai chuan an bang bowin an ril ru a hatlang khermai tu emo alo kala aron tan pui hun chu an hak ta to mai ani chu abial pa a thi taka chuan roni chuan anu tan le khathon naziak mol mai chole in tur an nei der mai si lawa eng tin nge chutiang chuan hunan man ze langa eng tiang hun thleng nge an nga theyang ti chu zo na om thei ani ta ni zan lama an party pui an thian te chu an kalbo zo ta nge tuipuya chuan an tlalhum tap hiar mai ti po chu an hre to bik lova tuna chuan tuipui kama chuan an ni paruk chau chu an dam ta ani an bulatanga hlawak lawa chuan kaili chuan ni zana an thil mu maksak tak mai chu a phelani ti chu hawa muwa a thian te chu a hril hal thoi bok roni po chuan chu thil chu a mu vele chuan a han en chianga eng tuiemo keu hlim hlol ani ti chu an hre thiam thei ta alien tui chu alo ni nge mele chu tianga an ma ni ti puai tu po chu thil tui atanga ron piang chu chu ani chu an ring tabur mai jona chuan eng tin tin amotia an bung ruate lak chu thei dan tur chu angai tu ta a kar hnunga chuan surfboard pani chu a muwa chumi chu man tangkai tum ta ni ti chuan chung surfboard pani te chu ala chuaka apani chuan a handa kopa chumi ya chuan a ke chu arap ta zela surfboard chu arap ta zela ti chuan vaivut po chuan a hip lut thei ta big lo an bung rom na ha thleng trep to tia chuan surfboard chu a tol hlau maya ani po chu a phuzuka leya chuan atla te kher mai jona chuan leide lo chu hatum viau na in chu thil rap thak tak mai chu aron chuk ta tlat mai apum chu aron se ta vane thak takin adam ko chuak thei hlau maya chera chuan a zuang kai thei ta ni amai ro chu thil rap thak tak mai na adula se na chu a hliama na atiru kher mai le haw apum al hiam chu na ti ema wang chuan atala a thian te bula chuan apum nat zia te po chu a soi ve bokani apuma chuan eng thilemo na tak mai hian a se reng mai ni hian a hria amai ro chu na chung chuan an bung ruwa chu awalata marsa bek chu hongin a chunga chuan in tur engemaw zat hi a hmuwa a thian te chu amalte te in avom pheisak bokani michate omna lama chuan avom pheya amai ro chu van duai thla takin an lo dong fu lo hlau mai jona pum chu ana zual zela a hliam chu ama chuan apung tial mai ni hian alang jona na tirtuk chu a che chang pe to lova chera chuan a thul he le tamai ani aladam panga te chu an bang bowin malak dan tur an hrelo hle maya chu tuipui kama chuan eng tiangin nge an survive theyang ti chu an ngai tu na pui ber hanita kar nuwa an phone da that te chu lak chu nge a tha ti an hria lak chu po chu han tum ve mek boka amai ro chu eng tiangin nge an lak chuang ti chu han buaina hanita roni chuan kar hnung chu hon na han tum ta a nasataka an be hnuwa chuan kar hnung chu an hong thei ta lau mai chuti a hon mek lai chuan petrol car pakhat chu hon pep tuarin aron kala chu vele roni chu aphuna salutuka akut chu kar hnung chuan achil hlau mai chu ron kal thar pa chu chan chuana na thok tu ania kaili le a thian te hena chuan chuti lai hmuna chuan enge an ti chu aron zota kaili chuan chuti lai hmuna chuan engemaw thil danglam taka thlen thu chu a hrila a mai ro chu pa chuan a oilo kher mai chu police pa chu karatang chuan aron chuak ta a mai ro chu vai vutara nuwa po chuan chu thil chuan atina ve hau lo mai anni ho chuan chu pa chu engtin ma analo ani ti an hriat chuan mak an ti in angai na han hrelo hlem ani an nuwa chuan a pheikhok savun chuan
chu thil hlom tak laka tang chuan avenga ni ti chu han hre ta chu pa chuan keili le Mr. chu ron chuka ama hnen ron kal tur chuan a hrila amai ro chu chuk chu han du hau lo mai chu tianga an chuk du lo wang chuan chu police pa chu a thin rima an ni chu pepper spray manga ka chu atum ta vanei thla tak mai in chu pa kar cha bi chu leya chuan atla hlau maya chu police pa chuan a kar cha bi chara tumna lama chuan vai vut chu a khoi fu ve ta a vai vut chuan a kut chu a hi pa a che thei ta hek lo mai ani chu police pa chuan pepper spray mang chuan chu thil chu a han ka pa van dui thla tak mai in chu police pa ban chu abung ta mok mai ani leya chuan a thlua vai vut chuan a hi ve ta chu thil thleng an mu chuan kaili le a thian te chu an hlau thong le zuan le maya a mai ro chu thil pakhatan hriat pha ta pheikhok an bun chuan chu thliar kara thil mak danglam tak chuan atina ve thei don lo ani ti chu han hre chuak ta a chanda chuan mi chan hena chuan a towel chu a the pheya a mai ro chu miss chu towel don na tum na lama chuan van du thla takin leya chuan atla that hlau mai mi cha chu leya chuan a thlata a chu thil po chuan mi chu alo be zui nga la zoi muang in leya chuan apil bo vele ta zui nga la ni a thian te chuan an en renga an tan pui thei box si lo an mit chu an hup le tangot mai ani chu tianga han boi nuai lai chuan keili chuan ngai tu na danglam tak mai ane a kaili chu a om na tang chuan kara chuan aron zuang lu ta a roni akut kar hungina a chil chu afa puita ti chuan an la chuak thei ta a amai ro chu roni ku jung tang te chu a hliama na ati hle mai roni ku chu han tuam sak sok soka lelama ve thung chuan Gilbert taksa chu engemaw hian aron ei ani ti hi a hriat theya thisen chu nuailama chuan aluang hum mai kaili le chanda te chuan leya chuan thing chu an da a chu mi mang chuan an kal ta zelani chanda chuan thing chu zoi muang chuan a zo pheya vanei thla takin jona om na lam chu a thleng phei thei ta kaili po chu zoi muang chuan a thleng vele thei ta a amai ro chu roni hun chu alo nia van dui thla takin roni chu a tlapal hlau maya chu thil mak danglam tak chuan a ei zo le ta ni chu ti lain Gilbert chu ran nung mak danglam tak chuan lo e hatum vele zel boka chanda chuan petrol car lama vatlen phei chu haril ruka ake chu puan chuan atuama ake chu puan chuan atuama ti chuan petrol car lam pan chuan atlanta mak tak mai in chu car chu a thleng phei the ta hlau mai chu ti lai chuan Gilbert ero chu a tho thei lova engemaw hian alo ei me kani atak san nuelam chu atang tlat mai boxi atang chuan dam chu chu angai na om talo reivak lawa chuan a om na barela tang chuan ran nung mak danglam tak mai chu aron chuaka Gilbert chu leya chuan a hip lu ta a bota wang mai ani van dui thlang tak mai in chanda chu a om na kar chunga tang chuan atol thua van dui thlang takin ni khor Halloween athal der mai kaili le jona te chuan chanda I ni khor Halloween atlureng mai chu an thira aron har hun chu an hnak ta top mai ani zana lo nia chanda chu aron hara petrol car chunga chuan lifeboat chu a hmuwa ngai tu na seng lem lo chuan lifeboat chu a the thla thua ya chu mi lifeboat chunga chuan kaili le jona te chu awa hruai chuk theita kara chuan an lut ta dia lani karan thlen meu chuan jona chu a hliam na to hle maya chuti lai tak mai chuan vai vuta tang chuan ran nung mak sak danglam tak mai lian zet mai chu aron kal chuka apian chu amak danglam hle maya octopus te po ang lek zo kani zan thim tak nuya chuan chu ram samak tak mai chu a eng no ngul mai hian a hriata aban te chuan kaili chu aron be tran ta kaili chuan ngai tu na thar ra puwa ti chuan petrol te chu la chuakin chu ram nung mak tak mai chu be le ta tum ve ta ni petrol bur chu la chuakin petrol chu an che vela chuan a le kul ta veka ti chuan a hal ta hluak maya chu ram sa po chu akang tel ve ni hian alang chu ti chu ram sa akan ta hlua chuan an ni po chu a be zui thei ta big lova ti chuan kar chunga chuan him tak chuan an thu khom ta hle mai ani jona chu a liam chuan at e mawang chuan kara chuan amurenga
topa chuan anun na chuan atlin tabik lowa a boral ta ni kaili chuan akut chu alla a top nan a fop ta vonga kaili le chanda te chuan kar khal an thiam lo wang chuan tu tenamo aron tan pui hun chu an hna le ta top mai ani atuka chuan an kar kong khar chu tuemo hen aron bi de ka kar kong ka chu ron kikin kar tuk ver chu ron kikin aron ti har hloma chu ba kho sakdana tang chuan polam chu a himani ti chu an hret hiam ve ta topa chuan kaili le chanda te chu pona chuan an chuka vai vut chu an rap ngam ve ta ni topa chuan ranung maksak danglam tak mai tam tok tak mai chuan vào kam lam chu haron pan le me ka chu vào kam lama om te chu aron be le don nge ni hian alang ti chuan movie chu halo top ta ni clear tu te top thlenga milo clear zo saka wangin kalom em